Pasaltha Hrangpuia Bung Palina Ziaktu Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Sairam chuaka an kalni tur chu lo her chuak ta a Hrangpuia muhil chu a har hlola a han in beng kanga coffee nga chat to ati a hria chuan midang ti har lau takin dimte in a tho chem chema zolbuk bo bela chuan in thazo tak hian a bok liama tuala chuan a chuak pheya ina honan chuan a lama devina hria a khwa chu chuan kwal pa in an kholu khan remlai turte chu a thli thlai kwal mai maya aril ruwa chuan apa thattu ama pu nge mai chunga phubalak chu achak to kher maya sashang chu lo ma chon venwal to ma se ral po la ma chon lo khwal khwa po la thleng lo chu rol thar ril ru chu awak thui kher mai hun ola nei vele apa phuba la tura kal chwa chu atum tarana kola en chian nu chuan in lampanina hota a tukdang ai ni chuak te chu amoye moti mai tur hi ani a ni chuan tlang chu aron thut vung to a darpui chuan sajuk sarep chu a chhum rim nam ram to a Hrangpuia chu sairam chuak turin in siam molmola apa ken tur te chu a siam kep vek boka ai siam zo chuan a panin an chem ken tur chu kota la chuakin ata chiam ta hawa anu darpui chu pona chuakin taite in vakalna phim khurvia wangcheu o ipa hi upalamani ve chan to a ihlata omtir lola in veng ton ranang cheu tini pa thil shi zongzong che khawong tlatang che a hanti a Hrangpuia chuan ole kanu phuba chu kalamolang kapu po ni se sheom takano chuak tu chele keima wanga itor na te kapa thattu ni wang po in phuba chu kaladon ani atiram maka darpui chuan taite ipi le inute i ipute te chunga chuan engma thlentir hau su angche anni chuan an mangai che in mu che an chak nge yang le atia in chunga chuan alu san le ta a Hrangpuia chuan anunga zuilut ve ngalin Pasaltha ro thanga chuan taite hote kabula hian lo thute ti in sairam chwa dan te sai be dan le sai sahwat lai te a hriat ang zongzong chu uluk takina shil veka Hrangpuia chuan alo ngai thlakara tuk chuan an ei kham chuan ka vunga po asilai thar nen Hrangpuia te le kapuia alo thu wang to a hmel atang chuan a hlimani ti hi a hriat hlia mai ani Pasaltha ro thanga chuan taite vunga ikalang u mi hnunga kol ek kan thai palange ati a zan som riak faisa chu akpuar la in kot chwa lam chu an panta a an thlen chuan tuma an la omlova an thian te nga pa in lungdo a chuan thutmun an rem tari a reilo te hnuwa chuan wal upani thanga chu aron lang ve ngala e khai kan Pasaltha nge zong kan khalman lo chi ani ber hi in monga khamman viau lo mo nui vur pa hiana hanti a ro thanga chuan mong kham chu soilo kan mong po la tarwal man lo chu ani hi ti in alo nui varvara tuibur hmam da velan thutnu chuan Pasaltha ringa le warwal te chu an ron lang ve ta a Pasaltha ringa ya chuan e khai u ro thang mino she thiam te u kan thir deng fapa lian sa ta jing tho an kom char ting tere ku ngo tangin na in thiara tlapal mai si a kan han boy pui lo ka lom mole ngai to omani love a in so nang deuh ti lo chu ti in thupa a han choi pa luama Pasaltha ro thanga chuan angai to om lo chuan a lom ome kan kim ta boka walu pani thanga hian hring han hnol sela kan kal ngal mai don nia ati a walu pani thanga chuan kholam hoin silai mu om lo chu a han ka puak dura khobe lampan chuan an chuak ta ngala khobela chuan rialu man sha man du'a an zama thatlang boka kalpo an kal chak viau maya luiterem chang lo oma chuan chhun chon faka cholrei lovin an kal le ta a khobela chuan tlai ni tlak ma in an luta zanan riak anga atuk jing khowarwalin an chuak le don ani chumi zan chuan upamin tlang chuak ate ina Pasaltha ro thanga le Hrangpuia te thian run chu an lenga upamin tlang chuak ka chuan an khomi le sa atam jok te chuan ral laka an himlo zia sha in chingchip lama pem mai an du thuan soi fo maya keipo hian ron pem mai ka hnial lo boka engtia han ti tur nge ni ang a han ti a Pasaltha ro thanga chuan kumin chu thlo hmalak te in tlai to don bok nen
bu seng zo lama ron pem lu tumta ula kan lal po chu tiang chuan kalo shilange tinin khwa hian ral kai rual engzat nge om ti ina zot nga la upamin tlang chhuwa ka chuan tuna hian ka chiang lo na in rol thar ten lo tlangwal ve ta a ral kai rual hi somthum chuang chu kan omin ka ring ani a han ti a pasal tha ro thanga chuan ole kalome in khwa a him theina tur po kan lal kalo soipui don nia zana rei mai don kan ho to ange atia anin mang tha a an chuak zui ta nga la Hrangpuia chuan khodang avoi khat kalna ani a nuama ti vial maya apa chu zo na hlir hi a Zote ni bere zolbu kan thlen chuan rei meng lovin an mu ta nga la atu khowa rual chuan an tho sang sanga zolbu ka chang chuan an tumram tui chang kam ngopui chu an pan le ta tham thama ro thanga chuan Hrangpuia chu ram chin le kho omna te a sha thiam thei dan tur chuan a shil zela Hrangpuia chu thilman chak tak le she thei tak hi ani a apa thu soi reng reng chu alo ngai thaliam mai mai hau lo alo chin chia kar mai ani fere san hun vela chuan tui chang kam ngopui chu an dai lu chanta a pasal tha ro thanga chu ding chata anaw te po chu an ding thapa pasal tha ro thanga chuan kan her swal man chep mai helai mual hi kan helanga yang mual kan hel tur ram so luilian vak lawani a kan zo thla anga tui chang kama ria buk kan swal don nia mual dunga kan pal thlak zongin sai omna chin kan che si lawa luidung zo hian kan pal chi lo berang a han ti dap dapa mual chu an hela luilian vak lo hi an thlenga an zo thata a lo fing khat vel an zo thla ti a chuan sai rualin luian kan na chu a lo pe hen hun maya pasal tha ro thanga chuan uluk deuh hian a han thlek wang wanga Hrangpuia chuan a zui ve zela chumi zo chuan an kal kwal le thuak thuaka an ron le le hnu chuan tiru I kalang ule tui chang pu hla to love phuril rutak hian a han ti a an kal zui le ta an lui te zo in tui vola fin na chu an thleng ta a lui kam chu chiao pho zau phar duai mai hi lo ni a Hrangpuia chuan chu hmun chu nuama ti em maya pasal tha ro thanga chuan helaya hian ria buk kan swalang tuk chuan kan la bar lova ril tram zual lo om palange tuk chuan bol pol omila a thenin buk lo swal bokila kan hna azai de wang a ati thwai thwaya anti tur theu ti chuan ha po soi lovin an che sang sanga tuk chuan bolin an bol min chuan an ei phota an ei kham chuan buk swal an la zo lo le buk twal chem tur thingte an fom khom le a an ti tur an ti zo chuan ni po lo herboi to a chiao phawa chuan vaibel zuk pa in an thu ha dam wang wang hloma an ha te dam hnu chuan pasal tha ro thanga chuan anaw te a han ko khoma ole sairam chuak turin kan in pe fel chu ni ta a sai rual hnu luian kan na ka han bi chian khan ni hni kalta vela mi ani mela som po an tling kher lawang luimong lam ngopui chunga khian an lutin ka ringa lui hnar lama tangin an ron lut thazel ani mela ale le hnu ka mu hau lo maya chungte ani chuan an local thui viau theya rul lam ram chung an tlalu thial theya kan fim khur viau po acha ang kan kalta sa sa a kan nan chin ma chu kan mai aniang chu a han ti char chara pasal tha ro thanga ngai dan chu an pom tlang nganga niang lu an bunga ungawa pasal tha ro thanga bok chuan rul lam pasal tha te hian an lo pel ve theya boina kan chau ni lovin minti boi po an tum tlat theya zoldo takin kan doranga ma se thu tha ina dai lo chin thleng theya chingchi wal kan zam ngai lo ti kha in shereng don nia sai chin chang che turin keile pasal tha ringa ya hawin mi somvel kan chua kanga adang zong chuan walu pani thanga hawin bukin lo ngak mai don nia ni ahniam viau to maya kan rei lawang khothim ma lo let man kan tum don nia tin ria buk chu me zong kan omani chuan tuma in silai me pwa lo tur sai pui kan tong te ani lo chuan a thei sham chuan sai chunga lo chuan tu ma in kan thal I thla lawang u a han ti a pasal tha ringa ya chuan an shwai tur mi som chu thlang nga la Hrangpuia te thian dun po chu an tel ve a sai chin che tur chuan an chuak zui ta a pasal tha ro thanga chuan ma a shwaya
Hrangpuia chuan anu thu soi sherengin apa chu a hlat san lo a hnungah chuan a zuia pasal tharam chin lo hria ani boka a kal khan rem laia chuan a hruai parpara sai rual hnu le an tlatna hnu te chu an hmuta maya sai tluang te chu a lo thlur seng sung maya Hrangpuia chuan makati ru kher mai sai chu engtiang taka lian nge ani ang ti chu a hnu vela tang chuan a hrethiam mai lova an soidan chu arin dan ala ni mai ani sai ek chu a lo om chhota nuai maya pasal tharo thanga chuan a han bel chianga ala thar viau chuan a hria a an hnu la ala thar bok nen anaute bula chuan Zote hian hote u khwa tlai to nen ikir san photang u kan sapel hi an hlalo riawin ka shemai kan tikal pal hlawange a han ti a buk lampan chuan an let le ta a an phur tlangin an kepen po azang hai hlom hle mai an holam chuan pasal tharo thanga chuan an kal lama an kalna chu zo pui lovin tui chang luya atlak thlak puya vaw kama an zo chho le a chutia an ho chho chu ngal rual hian lui kam vel chu an lo nor tor maya an ding chat hloma pasal tharinga ya chuan buk chu me an va it om em silaya me puangam der silo a han ti a an thlir thap maya Hrangpuia chuan a chima phora tikhan lo umro u ka han ve ange ti in ka vunga chu a silaya pe a luikam sira chuan in thazo ti hriat tak hian apil bo zui ngala a hnu reivak lova chuan thil han ri deuh sak le sangal ngek ri thot hi an hreta a ngal rual te chu an tlan dar ngal chuma an lam hoya lo tlan te chu luikam lung mangin an lo voma vom thluk chu an nei hleilova Hrangpuia lama chuan sangal hi angek le ronga chu lampan chuan an tlan chhota ngala an han thlenga le Hrangpuia chuan sangal pakhat hi a ke hnung pahnia a lo doma an lo in phi zak maya ka vunga chuan a chima phor zoka Hrangpuia sangal von be chu a sad zui ta chor maya a thi fel chuan rin ai taka a chan thei le ka chel hne lo chep chu ani ti in a nui vara ka vunga chuan thianpa hei sum nga zana niang a engtia chelbet zonge mo ini zokle a han ti a thianpa chu chuang zet thiana han ena midang po chuan rol thar Hrangpuia chu an ngai sangin an chuang ru kher mai Hrangpuia chuan ka vung khilai lungpui phena khian ka sa thlumem ka shelo hi ka sana I han enti ang a han ti a midang po chuan an zui ve ngal hula pasal tharo thanga chu a fapa che zia chuan a tilom viau maya a thluk lo hle ti po a hre chiang kher mai Hrangpuia sangal sa chu a lo tlunga ta handam chuak chi hi ani lo alu chu lo sat phel lo chawa an lom tlang kher mai pasal tharinga ya chuan pasal thazar kan zo chu ani ngal der maya buk chu mi a chuan ka phang talave nui var chung hian a han ti a Hrangpuia chu thuk lo enin an en ngal sha to mai ani Hrangpuia chuan a chem thlau charpa in ruwa asat ngala sangal chu buk lampanin an zon hota a buk ngak ten sangal pahnih lai an ron zon ho chu an lom rualin makan ti kher mai silai puak ri la an she der si lo valu pani thanga chuan hei engtia in ti nge silai puak ri kan she der si lova alo ti vata pasal tha chongpuia chuan Hrangpuia sa hlum le amanani thu chu thiam takin han soya buk ngak te chuan tong mai na chang po shelovin Hrangpuia chu chek tlak pa hian an han en tloka Hrangpuia chuan kamak thar ta viaw mi chutia mu ngai lo mu ang maya min en vung hlom ni Hrangpuia kha kalani renge nui hu khuk pa chuan han tia an nui zui ta hama valu pani thanga chuan Hrangpuia zara sangal sa in bulkan han chan don ania le tumbuk hai leng ai chuan chomin fa nge yang ho u I chan sok ang u sa min bar tu ber Hrangpuia chu a chet ve karem ti lavania a han ti a Hrangpuia chu tui sat turin alokal le dai to a sangal sa an chan lai chuan Hrangpuia chu a chuan ran tur zia le a chak zia te chu an soi zui laya atui sat zo chuan tuia choi ngala alo thlen chuan sangal sa chu chanpuia han tuma an lo phal ta reng lova a in thashung chuan sangal sa chu chan ve sham han tum le a valu pani thanga chuan I lo chet ve chuan tu man kan pui lawang che tikhan lo wa chol ha dam to ati tlata
pasal tha ro thanga chuan tai te ni e in thla hrung su alo ti ve boka in thiam lo ro zet chung chuan buk sirah chuan ava thuta ringota sanghalan chanzo chuan an zanria me turbak chu an rep veka khwa thim chho chu ani zui tamaya sanghal sa chhum min an nga lai chuan pasal tha ro thanga chuan an kalna chanchin le sai ek le an hlui chhiat lo ziate zan khathil thuwa an kalwakani lo chuan an om hlat arin lo thu te chu han soya an phur tlang hle maya atuk lama sai an beidan tur te chu an soitlang ngal nak naka an thu amum theilok lova atopa pasal tha ro thanga chuan buk nga khi pathum tal in daila chuang nia in chen mai tha in ka hria a chan chu kele pasal tha ringa ya bak ram chin chiang kan om ka shelova bopal te po kan om the chuang thuma kal lovin chuang ni in kan kal mai don nia aron ti ta ka chuan an pasal tha thu chu an pom tlang ta a sayan pel dan turle atuk zinga ama the ang bera tuk chuan bara chofuna chwa chu an rel tlang ta a sanghal sa a min nu chuan zanri an eya reiming lovin an mutlang ta a an chau tlang boka an mu hil zui bor bor hloma atu khofing cha rualin Hrangpuia chu hara khwala thimruya buk twal an me chem ta chu achom nung tha a tuk chuan tura rel ngal zung zunga kola eng tan roi ti a chuan ka vunga le chongpuia chu an ron tho ve ngala Hrangpuia chu an pui ve sok soka ka vunga chuan iwa tho ma om ve min kai tho ve tur che alom a han ti a Hrangpuia chuan e khai kai tho ngam chi ni reng reng hleinim I chong vain veng thlang nu thloi chaw ku ngi ming ilam seka nui ru ru hian a han ti a ka vunga chuan chu min lo thi kem ni a han ti leta an nui dun kur kura an chian te chu an ron tho zui ve chak chaka an ron che ve ngal zung zunga tuk chuan an pe chuan an ei zui ngala an nei bang chu tram hnem turin an bok diat diata sapel tur chuan an in zui chuak ta dam dama pasal tha ro thanga chuan ma a hruaya a ma ni tlaya an kalna chin an va thlen chuan chuang ni chuan in chen hri lo maila film khur le zualin kan kal don nia ati a sai tluang chu an zo zui ta ngala uluk taka mitlen reng chung le beng chikar chungin an kala sakhi sangal le sajuk te chu an phok thlan le zau zau thina ka mai chu an va chak thin tak em ma se sai chunga lo chuan thal thla rem der si lo chungo puidur khup mai thinglian pui pui omna le thing samwai seng sungna mun chuan Hrangpuia lung atileng rukher maya anau pantet lai nun a she chuaka ma se lung len na manero a omlo sai nu le a ek thar lam chu an muzui tamai lava ngo chung pil ril zok an lu thleng po chuan sai rual thom om reng reng an she zui ta hau lo mai pasal tha ro thangan anaw te hne na chuan naute-u kan sai pel hian helai hi an chwa san ani mel riau mai ria buk swal na mun rem dang wang bok nen ka hlau thon ruk ang nge in kan mei khuri man she phak ani ma na le rul lam ram wal chung an tlalud po ani theya kan ma mual dung to pa son mual dung phar thadeu mai mau pui mun hi a oma chumi mual dung top kor chu khobel nen an ram in sa chenna khwa wang ram ria an nei ani engpo ni se beidonga hole nan chuan kan kal thui lu tuk to tlatani chol san thei kan ni to lo kan zui zelang rul lam pasal tha te hian an pel ve lo po ani theya an lo pel ve ni po in ton pal thil po om the ani ti sherengin kan film khur tlanganga thu tha a kan chin fel theilo po in chingchi pasal tha te kan tlom ngai lo ti in shiat kha film khur takin o atia an kal zui ta ngala chulai muna chuan sai rual chu an tlana sa hle ti hriat tak hian thingzar le maute chu atliak an thliak kol fer fur maya Hrangpuia chuan sai rual chuan tlatna ram an du zau viau don ani hi atiril ru neu newa an kal zela mau pui mun mual chu an lu tan ta dera thui po an lu ma chuan Hrangpuia mi bik na chu alang chho tan don ta an ma a chuan sai rual thom ni om tak hi a heta tlat mai le a ma akal apa bula chuan zoi sap hian kapa chu sai rual thom ni om tak chui sha em a han ti a ro thanga chuan chang lem lo hian kutza pin anaw te chu ti dinga ding me bina han ngai thla a eng thom ma chu a she ve phalo
afaba beng that Ziaktu hria in kan hma a sawn sai rual thawm ni awm taka awm tlat mai fim khur takin kan hnai zel dawn nia a han ti a akal zui le ta a nau rual lo fing khat zet an kal le hnu chuan sai rual thawm po an she phak ve ta a pasal tha ro thanga chuan sai rual thawm nge ani chu ti in anui var vara ruwa hmanna a han siam zung zunga sai ngho nei lo chunga kutlak masak lo tur te a hrilh boka thlibeng zawng te chu han ena hui chuk thli a thaw ti a hriat chuan sai thawm an hriat na chuan hnuai lam chu pan zui ta a an hnai zela sai thawm po ana tul mai thlila chu hui chuk zawng in a thaw heu renga pasal tha ro thanga chu alawm kher mai rul lam an lo la lu lo ba ka hui chuk thli a thaw bok nen phur tak chuan a pen thawa an hnai viau ta ti a chuan ro thanga chuan film khur turin a naute chu a hrila kut zai zirin pahnih te a in kopa in zar phar turin ki ngala an in pe fel chuan sai chu film khur takin an ve chho tlang ta thema Hrangpuia sai han mu chu lian a tingang maya arin ai ma in an lo liana apa in sai sahuat lai a soite chu uluk takin a en kara ma se a ngau nei ero an la mulo film khur takin an hnai le shet chuti lai chuan pasal tha ringa ya telama tang chuan chulai mual khok rong chuan silai puak ta thuai mai le apuak zui le thuaya sai rual te chu an tlan che zui dur maya an tlan cheri chu pui takani leihi a ngor der maya an mau paltya ari te chu ari khian ari pop ani ber mai an tlan liam hnu chuan pasal tha ringa ya le anaw te chu man mo takin pasal tha ro thanga lampanin an lo pheya midang po chu anin ko khom ngala pasal tha ro thanga chuan ringa ya hnena chuan a ngho nei chunga thalin thla angmo alo tiwata pasal tha ringa ya chuan uro thang oni e a nghawa seina lian em le ngal min lo mu ma sareng ni turani kan mu chuan kan lam hoin anona lo do du a thing phena kan biruwata a khup ka kapin ka hriat nen atlan cheta maya hei nu na hian alo hol zui le ani thodeu hak hian a han ti a pasal tha ro thanga chuan ole kan lamatla te kha ngola lor lote an ni hloma kan tumsai pachal ngei chu ani karinge pasal tha ringai I han chianila taite vunga nen khan min lo zui ve ro atia an kal zui ta ngala asai ka na mun chu an pana an thlen chuan an han bel chianga atlan na lam an han en le a thisen per phang chu an muta a pasal tha ro thanga chuan in thal phang chu in thla thlon lo ti a chiang ta ti in atlan liam na lam chu a han en zui dewa Hrangpuia chuan a zui zela sai thisen chu atla zui zel buka thuikal lovin an let san le ta a an naute omna an thlen chuan pasal tha ro thanga chuan sai hliam kan zui to don ani a ahma aya kan film khurangai don ani arwala kan kalvek po hi a him don lova kei pasal tha ringa ya chongpuia le taite te thian dun hian ma kan hruayanga walu pani thanga ho hian kan thom she phatokin min ron zui don nia ati a chutiang chuan an kal ta ngala sai thi chu ala tlatam tiala ma se anu tang chuan an vak lo nge ni akal fel viau maya man moril rutak le film khur rutak khian an chui para rul lam le khobel in rina lui chu an chui kai tareng maya sai rual te chuan lui ruam laman pan thla a pasal tha ro thanga chuan rul lam ram chu kan lu tareng maya film khur takin a han ti a an chui zui zela rin ai tak chuan an chui thui tamaya pasal tha ro thanga chuan ole hei kan thei tok kan chua ani khatna a thalfang kan thla ngala ni a ni a hniam to nen khwa in min thim nan mai po a hlo oma buk lampana kan kirle photanga ya ni a han ti dapa an ria buk lampan chuan an kirle ta phota pasal tha ro thanga chuan ma hruai zela khan nai taklam chu azo puya rin ai takin buk chu an thleng ma le loya makhi an ti rutlang kher mai kal thui viau khan an in she si a buk an thlen chuan tlang chuni ina thut vung to a buk ngak te chu an kalna chanchin ten shila an sol ha dam hnu chuan pasal tha te le wal upa te chuan atuk lama an hmalak dan tur te relin an thu khom le phota atuk lama chuan tamdwa lova zui chu an rela
zanria te an ei dawn chuan tuma chuan an chawbawk chu ei an lo awm lova zanria ah chuan an ei tel tlang leh ta veka zan alo ni a meipui an che en chinah chuan an chu ei delh rualin an thu fara rei thu lovin buk chhungah an lut diaka an mu tlang ta a mutmunah chuan fiam thu te an thaw a an nui leh ham ham thina rei lawah chuan an mu hil tlang ta a bung sawm palina a tawp ta e